Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tun chum video a chuan kumin maya tlangzar movie munom tak hi toikim taka thira ngai thla khau zwai na hun ilo nei lang umyang New York khopi cheng le mani to ka luzo ve tak real estate agent ni om tak chuan a client pakhat chu a inzor fankwal pui mekin azei angreng fu mai amal te hlima chu in chuan mi ngai ven a hlo dan le leidu tu po an tam thu te thiam taka a soile nu chuan chu pa po chuan leizai ril ta in poisa chu a kauna athun fel ngal thlap bok zanria kil pui tur te chuan som zuin paloma ipo in anar shan lo in nei to masa te hian chonu vela an bung ra te an sun chuak fel theyanga zana chuan kanin mu thei to tura nga yang ati awangin chu pa po chu phur takin wan keng chungin zana chuan avakal tange MAHSE chu in nei to pa nya in chhal chuan konglo hon sakin ka che na in rengania shaltum na po ka nei lo shim ti in paloma ti mingpu me chemel shat po anei lo thu te chu a soi ta ang deuh chu pa mang ang lutuk chuan paloma I chu kol ngal tu MAHSE number chu alo om to reng lavani aom zia chu paloma hi mi bum thiam chung chuang tak ni in le apartment shang te chu zo na nga chiam lo mi hausa ho ne na chuan alo zwar ve mi mai zela first payment adon nuwa achin chui zui tur om lovin abo zui dai zel bokani chu nga tan chuan phone number le ming shang nei in alan dan ti danglam na tur samlem po anga viawa chu mai ba ka chong thluk shang po athiam nem le ani palomai hian a mel thatna le mi pa alem thiam vel na chu a client te bum nan mangchang kai thin biang MAHSE an pui kop chi ani mok mai thunga abial nu smiti po hian athil ti me ka chuan joy omin anin thurwal thin nge ani fingle ruwa man na thatak manga mala thin ani boka man an la tok mi alwa chuti line thu nei tu telam eroin an she thoi de ure roi to thung chiang takan melan na emo anni na dik tak shat na tur chu a om ngai si lo wangin an laman hlei thei lawani hemi nu hian an pani chuan nadang boy pui le chanin an minglem tur te chu novels bu achang te azungin anei tu te shat lawa inzor le tur te po chuan chung ngala Dr. Robert mingpu chuan room lo tur anei ti sha in chupa in chu sumsiam nana man le cha in an cheta ani Robert hi neurosurgeon ni in athiam na chungchuang takawang hian khovel mun shang achangin damlo pan tu le roi tu po anga chin le thuak lam nat na nei damlo thataka zaizo fel theile ta Robert chuan apos bread show ne na chuan neurotransplantation chu ramsa lotling taka ati thei to thu shilin mishinga enchin achak thu te sarkarem ti na le pompuina ala mu lo thu te soinu chuan a thei na ro pui tak mu sak thiam tak bread show po chuan a thei to pa chan ala pui tur thwashil ve lua mani zana chuan paloma I chu Robert ta room lo du tur ang deuh chuan vakalta in Robert chuan chu ina chuan anupui thita Rebecca ne na an chen dun thin thu da soin anti ti zui luama anin chi baina lama Robert zungbun siam chuan paloma I kot chu tipil palin thisina chuak nge a Robert chuan enkol saknga zungin tumnei ranin palomai po in a room chu lo adu thu soin anin berem titi ta der mai Robert tan wifi password le alarm codes te ashil nu chuan paloma ipo a room thar tura chuan omran to in abial nu ne na chuan thil kal tluan dan te chu shilve in alim biaw mai tuna tana amamo zong chu in leidu tur client zon ni to mai asiat mi alo ero CCTV camera a disable vecto emo ati kaltlangin Robert chuan alo thli reng chen ti chu ani palomai po in client shang te chu shwai lutin in chu azwar chanta MAHSE leidu tu atong mai ta haulo tlailama ron en tu tet ero in chu cha ati melviaw hei wang hian palomai po in phur takin in chung vel chu afan kwal puya chuta ale poi tak mai in damdo in lama na thoka om mek Robert chuan a in chunga mi lu chuak an tam ti alert adong tlat mai tet la chuan paloma I chu be se deu tatlatin ti luina khoi te chu atum vela asam lem chu atlak phang nge hemi nu hian te chuan ti luina mangboka swal nge chu latum fanin a sham shei mang te chuan avau vela chung thil thleng zong lo mureng tu Robert tapo a na atang chuan man mo takin atlan hongal
palomai po in ama be tu pa chu a thei top chu a swalet mekin chu pala chuan kaltir mai chu atum silo a ngonga a jaisak mek lai chuan alu so na hliam wang chuan vai deuh tarwain vi hlum lolo tuma aban akawle lai chuan ron thleng che arupar chuan a hnung lama chang chuan ron chiwin ni khoshilovin om zui tangala paloma ipo in sa seng tur om tabik lovin chuat laiat chuan ni khoshilovin atlu zui ve tanwai mai ni police station lama chuan detective Diane le Chris se chuan New York khopuya mishang shang bum kwal chin me che chan chin chu lo chui zui ve mekin novels vela achang tu nu ming shang shang anga ain bua chin ti zong bak chu information pakhat ma an la nei mi alo zui hei wang hian in zuar le shaldu shang shang list chu la khomin chung diang atanga man chwa thei hlo chu anin be se ani ni khoshilawa om palomai po ron har chuak ve to in Robert chuan thisen a hlo nem em wanga unit som pek angai don thute a soinu chuan bum mangani ti a sha chwa to thute chu shilin I thuak thatak hi midang puinan ti han mangchang kai zok la a chatur ati nu chuan damdoi pele in chumi hlan chuan a ngong kak te chu a thui sak zui bokani a har chwale nu in paloma chuan a om na mun chu damdo in pa ngai emoti in tlan chwa tum ve ringota MAHSE room kong ka chu in lok thlatin tukver pon lamla chu bang hlir an lo ni tamai kong ka chu engtin tin moni hong the MAHSE a om na chu damdo in ozong ani lo ti chu achiang chhotul tul abul maya chuan uikol tak ba ngek ngek bokin thok le khata palian tak le ni chuan alron manzui heti mek lai hian palomai ang lo taka tluang taka mi bum fele ta der smith chuan paloma I chu phur takin message athon ngala mun ma vel ti fai Robert chuan paloma I phone chu mu in akol sak dai bokani Relo te a chuan te ta zong police pakhat po in Robert chu chanchin ron zot ve nolin anupuin abo ti aron reporta a phone atanga alandan chuan a location nu nung bel chu helai bor hindi na lang thlata anti chuan Robert ta chuan niak phoi mi alwa dot a soi nga zung zung wangin police po chuan ril hel ena en na chang a shetalawani Robertan boral to anupui video at clearlet mek light chuan paloma ipo ron har chuak le ta in chena thlun ani ti ain shat nu phei chuan at hinrim tak zet Robert chuan ei tur teron pe in palomai thinrim chuan alo tong na sange mai Robertan police ko a avote chuan te tanen khan in himbik don chuang lo ti in a hlau na samaya a ei tur pek te chu avom dar vela lenia beng da ingai hialinom le ta ani Robert Swan a DNA mga azirtian vekto thu shilin iming pumba ka kumthum liam ta khan ichung te car accident an boral vekto ti po ka sha ati mek lai chuan lelama palomai bialnu smithy la chu in mutura anin tiam na bara chuan alo churan to a tlangwal pakhat zek chuan aron chhai ve de usek bok chuti mek lai chuan palomai number atang chuan text message dongin car to pa aron kal thei don thuaron soya Smith Swan I love you din reply ngala I love you chu ti message adon le awang eroin angai a chatami alo a chan chu chutiang thu chu asoi piang in palomai chuan keipon ti bakin a cha ngai lo miawani palomai chuan boin atok ti shethiam zuin inchan puitir adu wangin zeka chu a pe chazui bok lelama palomai po palian chuan vil khur rangin azun ramna le zel po shwai zela biak tlang nel emovel la chu a harnek le ngal lenia chu Robert tan chuan a ui thoi tak ang mai ni in a thu chu a koi ngilin a zom ani top mai Robert chuan leni ne na anin ton dan chu soyin a hospital thona nurse na thok chin ani thute tharuk liam ta a motorin a chutwanga din hun chalo taka om ani thute a soinu chuan puilau ningat ila chuan har chiang mang hleilovin damdo in khuma khol in wa tuk chungin alamu rengang atia MAHSE palomai chuan tuna Robert ui ang mai om ai chuan chutiang din mun po chu a thlandom fe zokin a sha ani akut hlei chuan tui chuana jane chu khewin a kheu hong zui tamai bok heti mek lai hian zeka chwa pui smithy po chuan a chanu chuan bial paswale kuthak ching tak anei thu thiam taka soyin tuna phei chuan a sheng mek ni in ka shia ti in Robert in kota chuan adin pui ta a in lapa ve tak zek la chuan kan puyange ti pa in silai chu phor ngal zek chuan engkhosoi set lovin kongka chunam hong ngalin silai ka keng buka ati de unge ahwang taw zui ham viau mai
in chung bungrua te chu paidar velin Rebecca I thalak te chu moilo takina chong khum vela Robert tangai dan apelta record ti ke in angong zainan amang zui mak in chung light athim makti mu smiti po in engemotak athleng ti chu shethiam ngalin lau chung chungin blueprint mangchuan luruk na kongka chu azongta a mu nu chuan Roberta alert petu camera om ti rel shilovin ki peta chuan paloma I password shilto chu chu in alu theita silai chu hum ve cha MAHSE achitak set thungani Robert po chuan zui ve ngalin smiti la chuan ui om na mun thlengin ui bau thoma leni po chu atang le ta shu mai paloma I chuan chemte chula in phuara laum ang taka lem achan zui le nu chuan ronpan nai chut tu an om ti sha in en chiang mang le lo chuan Robert emoti in avit zui ta buan maya poi tak main abial nu smiti zok alo ni si Robert po ron thleng zui ve in paloma I chuan achan puina alo ngen ngal ruai paloma chuan chuata smiti silai thau chulak tu MAHSE le ni chuan tranquilizer manga ron kapin ni khoshelawa aw ma thleng po chuan smiti hena chuan ngai dam dil molin achunga athil ti awang chuan a in thiam lovin poyati tak zetani hemi nu hian Robert chuan wine in chungin anupui Rebecca in neurotransplantation chungchang soya presentation apelai video chu clear letin chuta thil te chu a muswal tanwai maya Rebecca I chuan a betla ta shiat na neyin experiment na turata na hunrang ka chak hi bo pel mia su kan pani tan tinge yang che titlat te chuan a shia ani police station lama po detective te chuan paloma in Roberta in azor sakna advertisement chu mu in chu mun chu enfiange Julin an shibok palomai heart chuan room chunga zaitura Robert le leni tena Smithy an lo boy pui mek lai chu mu in maktak mayin abula chuan a client te tapo kha alo telve ani Robert chuan mishinga enchin achak em a hlotling hlawani phei chuan anupui po akai tho le the nge na tur brain transplant chu nei tumin alu te chu azai hongta abial nulu du to ka an swa samlai thom shat chiom ti tak paloma I chuan abeng te chu hupin a che twara thil te chu mu swal pha in Smithin a mangai thuwa shilri ang deuh te chu a shevel chuta Robert chuan Smithy thua ka tang chuan adu lai takla chuakin ani po chu thi chiang nge mai chuta chu thil bok chu te taluwa chuan da lut vele in relo te ya te ta po chu aron har chuak ta zoya ron tho chuak ta urin paloma I chuapan ngala achong kam vela tang chuan ani po in te ta chuan Smithy ril ru le ngai tuana a omani di chulo man thiamin ngai dam adil zui mola MAHSE te ta ril ru ngai tuana po chu ala cham bang ti sha takin te ta chuan thinrim takin asoi chele ngal twar Robert te chuan ron kai chuak ngalin chuta mi pakhat ril ru le ngai tuana pani nei ta ani miaw wanga om ngai na shelo zui tak te ta chuan alu chu banga tau zui burburin athita der mai ni heti mek lai hian a in pona mi anron kalti alar dong Robert chu man mo taka intifel fai ngalin reivak lawa chuan uiwak pui ang davin aron ho chia dervel detective pani te chuan in chunga camera tamlutuk chu makanti ngalpang footage andil ngal detective te vek chuan a in zorna advertisement te chu mole in Robert chuan kaposani reng lauti in an mizon palomai ero room lo tur ena aron len lu ve to ngei thu te chu ashila chuti lain ani ang doctor mingkhang le thiam chungchuang hlopo tam tham tak neina manchoya a room lo tur azong shim chu detective te chuan makan ti to thawani MAHSE thil swal ati ani ti rin hlel zui na tur eng evidence ma an nei silo wang chuan ti zui vak ngai na aom ta silo Robert la chuan anupui Rebecca I chu ami thla a mufovin abwai rutak zet ani chuan he thil hi nangma mai chuan ikal tlang pui theilawang ati awangin Robert chuan a boss Brett Shaw chu akol pha tange bokani detective daini po in Robert ta in chunga athil mu chwa mak ati deu te chu atho pui pa hena chuan soyin ui tui in na tur bol pakhate ma omlo carpet silovin chhuata carpet te bom boka banga khan ko tharlam mel takle rong noi tharlam takom bok ti MAHSE a hau tham hlom em awangin malak zui vak ngai na ero om pha chuang lem lawani heti mek lai hian Robert ta thu anga zaitura paloma I buat sai mek tu leni chu paloma I chuan
chupa taksaringa chele khosamek aril rungai tuana tak nei tur ero leni lani rengsi thinlung no chukai chua tumta a tlan chua puya te chuana som ta hle umai leni po in silai chu ngalin akut phwarna cha bi te chu hlan zuya paloma in abial nu ruang nena in thlana thu soya azung bun a hli sak mek lai chuan leni chu alo in ka phlum ta dai mai ni thom shia Robert po in paloma I chu atlan chiat ma in aron nang ching mana ni khoshelova asiam le nu chuan phwar hlomin Rebecca I video te chu ti luina in a thlir tir char bok heti mek la hian Robert CCTV footage uluk tak endik tu detective te chuan Robert in kota chuan tu ma an kal ngai lo ti le ro asur ni ya po ro asur ve mi alo awang te chuan thil dik lo le fel lo a ngei ti chathiamin lelama palomai po atak sanei tu thar tura Robert Ruaman Rebecca I video hluite chu thirti reng lani in relote a Robert Swan lathi chiang che alo le degenerative brain disease veile harsa tak chunga rei tak chung ala chelve sham Rebecca I taksa chu aron norlut suita a atirte achang khan Robert Swan anupuile paloma ite blood type chu ain ang ti asya to awangin surgery chu ne inge atum ru hle ani ala har chat ring line Robert Swan paloma ilu chu hon sakin ani po na ti in a chena sange mai relote a bread shop po churon thlengbe ma se thil omdan a mu in a thil tum ti lotlin nana Robert a thil ti chu lutuk ma asya in chuak zui ma he thil ti nan hian mi engzatin nge thi pha to tia zona chu Robert la chuan dot soin ama chau hi ni mai ani hi bum mang chungte bulbal po nei lovania tu ma anu chui tu emo ngai tu po nei don lo he experiment hi a hlotlin hlo phei chuan mi makta duai tam tak kan chan thei zok dona sin ti in a changa MAHSE bread show ero a heltlat Rebecca tana ti bak inilaw ti ka shalom pathian poi soina lian tak po ani nge ka ring ti in chu experimenta telve chu du talovin akal zui mak 911 call atum lai chuan Roberta ron chulut ve thutin avit hlum zui ta mak maile police station lama chuan detective te po in Roberta chen omten zanlai silai puak thom kara achut fel tom ti chu sha in footage lem zong nen warren an nga thokata sha in malak nge chu an tumta ani lelama inzaina do kana changa lo bodai paloma chuan Roberta ron lu thut hoi hai taka a hoi kwal hu lai chu langlo lama chang chuan ron be thut ma se ne le ngang si lovin amut na ngaya buk chuan mutir le anita thovani hemi nu hian Robert Swan akuta thisen kai te chu silfain surgery nei tur chuan a in ti pachang zuya ami thla anupui Rebecca I chu alang reng mai bok chuta le relote a chuan a in kota detective te poron thlengin SWAT team tenen a in le avel zong te chu an hwal ngal vek bok kong ka pui te chu ti chha in chung chu an dap ngala MAHSE engma an humai ri lo chutia an vir boy mek lai chuan Robert po in athil tum chu man mo takin alo ti ve mial bokani police tena operation room thu ruk an ron zon hu mek phei chuan Robert chu alo in sa seng fel man diam to a ruang chanem tak chu mu chuak MAHSE ama le Rebecca I ruang emo an taksa emo po chu mu ve tura ta chak lawani a ina changa hlavak lo Rebecca inu le pate ina in sa seng man Robert Swan anupui Rebecca I chu aron nung le chanti mu in alom ngei mai ma ason zel the nan chuan a thei top chua en kol zuin Rebecca in tu taksa ngi a man ti azo te chuan donor kan mulhawa MAHSE ani ero adam chuak zo ve talavani ti ina changpial moi chin hle chutianga khopui changa hlatak ke bin nuam taka an chen dun mek lai chuan ni khachu Rebecca I chuan nunglama changin Robert ngonga chuan a zai sakta thut maile ani po ham hai hle aum zia chu Robert surgery kha abe sei anga lotling talovin chu taksa chunga chuan paloma I zok alo chung nung zok reng chuni in phubala tura chakna ane hun nga kin lem alo char bok ti na ani abial no smiti zung bun pa chuan mezu khutul tul pa in vur kara Robert a thitur chal chang vel chu munom ti takin a thlir pa ham bok ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole